The Billionaire's Love, Chapter 6 by May Renthlei. Marian i va mu rei em em ve. Nizan chungchang hrilh tur che ka ngah lutuk. Amina pawhin thawm a rawn nei leh ta e. Amina, ka nuam sam lo. Nakin lamah kan inbe dawn nia, chau zetin ka ti a. Kawngka lo hawng teh, i tha em? Engtin chiah ngei awm? A aw chu a hlauhthawn hmel. Ka mu leh deuh vanga ka tha mai ang, min ngaihtuah suk, ka ti a. A nih chuan le, mamawih neih chuan ka awm reng a nia, ka chhang ta lem lo. Khalai hmunah khan ka rilru fim loh laiin ka kal a tin ni. A len leh a na lutuk. Tlai lamah ka tho chhuak ve thei ta hram a, ka inbual fai sar a, lungngaia indawm kun reng thei ka ni lo. Jean leh inkar ka pek ngai lovin a rawn lam hlauh leh nghal a. Amina nen chuan hnathawhna hmun a inan loh miau vangin kan inthen phak a, kan i hman tur chu ka phur lo kher asin. I hmang nuam bawk maw? Frederick hmel ka hmuh chiah chuan ka ṭah a chhuak tak zet. Nuam ṭep. Ka lo zui daih lo kha a pawi. I ṭha em? A ni ang lo takin a lang ṭha ve lutuk. Ka ṭhat hmel em? Kawn ngaiin ka ti a. Ka khabe ah chawi chhovin ka hmel chu chiang zetin a en a. Lungngaihna tam tak a hmu thei ngei ang. Engvang nge, engtin nge ka puih theih ang che? Nuih hram ka tum a, mahse ka theih lo. Frederick hi tunah tak hian ka thlamuanpui. Ni hnih vel liam se ngai ka awh thei mai ang. Lo kal hnai teh, a awmah chuan min kawh bet hnap a. A awmah chuan min kawh bei hnap a. Keipuiin ka hnial lo. Hahdamna tur ka mamawh em a ni. Ka lawm e, Frederick. In la hrangin ka nui thei ve ta hram. Zep loh chuan i nuih hian i hmel tha tak zet. Helai a lan tel kak phei hi chuan ka biang sum a kut rangin a rawn kawk a. Khawih ve ziah suh. A kut ka lo vei sawn a, a bulah chuan ka nui ve leh ta mai e. A bulah chuan ka nui leh ta vat mai. Marlon-a'n ei loh hmel zetin min lo en ngur a, ka hei der hmiah. Kan room lam pan chuan kan inzui chho ta dat dat a. Vawiin chu pawn lamah ei chhuak ila. Awle, kan ei chhuak khat bawk alawm, phur takin ka lo ti a. Kan buai leh zak zak ngei mai. Hawi chhuah zawk hun pawh ka nei lo tluk a ni. Kal tawh ila, Frederick-a'n a rawn ti a. Awle, ka ding chhuak ve nghal a. Vawiin chu hlawh lak ni ni bawk a, hun changkang tawkah ka hruai ang che. Awle, ka pasal tha huaisen, nui var varin ka ti a. Kan CEO leh a bialnu hmelthai pawh an lo kal ve nih saw. Kan thutna piah lam deuhah an lo thu ve a, ka awm a nuam lo zo leh vek tawh. An hmel tha dun, an hmel tha dun hlawl lo. Nia kan tha dun zawk, a ti awlsam leh et a. Kan ei tur kan chah pawh a lo thleng a, ka ei thuai thuai, kal chhuah vat ka duh. Frederick hna pawimawh zawh lo ka nei, ka hre chhuak chiah hmanhmawh ang, tiin chhuan lam ka siam ringawt. Awle, mahse hmanhmawh lovang, a khi sup. Kei pawh ka nui tawp. Car ka lak chhuah chhung tah hian min lo nghak mai, ka bu nghat. Nuam in va ti awm ve, Marlon chuan min rawn bia a. Ti e sir. Delphine pawh a rawn lang ve nghal zet. Duh tak, tah hian kan inkalsan mai a ngai. Tih tur pawimawh ka nei thut a, a rawn ti nauh nghal a. Awle, a tha alawm. Delphine chuan Marlon biangah fawp zauhin car ah luh mai a tum a. Min rawn hmu hlauh. Nang hi lehlam ka hawi nghal hmak. Marian, ka lang le. Frederick lo thlen, Frederick lo thlen, Frederick lo thleng timing lutuk. Ka lut nghal vat. Kan tlan chhuak ta nghal a. Hmuh dun fo loh ka duh. Frederick car hi ti ding teh. Ka ti tuar. Enge ni, hlauhthawn hmel tak chuan a ti a. Lo va let rawh. Car atang chuan hmanhmawh takin ka tlan chhuak ta vat a. Marian! Ka chhang let hman tawh lo. Car hi ni chiang lutuk. Ral leh dam daih a awm bawk si. Motor lah chu an ding thei si lo. Ka au zui vak a. Ani hian ka zawhna tam tak hi min chhan sak thei ang. Next chapter atang chuan story hi chiang deuh uar uar tawh ang. Kawng chu hmanhmawh takin ka kan sawk sawk a. Ka nang hman lovang tih mawlh chu ka hlau a ni. Ni lo, ni lo. Carl, lo ding teh, inbiak kan ngai. Car ah a lut hman chiah. Ka um zui vat a. Carl, car kha ti ding rawh. Tlan chung chuan hah lutukin ka au vak a, ka um pha hman ta lo. Ani chu a tlan liam tawh si. Ka chau lutuk chu ka thaw hlawp hlawp a, ka beiseina neih chhun chu a bo leh ta. Mahse Paris-ah a lo la awm ve tal alawm. Karel i puihna ka mamawh lutuk asin. Ka hmaah hian lo inlan lul teh. Thlivawt tak chuan min chhem seng seng a. Chulai kawngpui sirah chuan mal ngawih ngawihin ka ding tlawk tlawk a. Nunhlui chu theihnghilh duh mah ila, min kiansan thei tak tak tawh lo. Enge heta ila tih reng hnathawh hun lai leh nghalin aw thu mawi leh fe tak si chu Marlon aw tih ka hei mawlh lo. Zawi zet leh ngui reiin ka hawi chhuak a. Sir, pawi ka ti hle mai, ka let dawn chiah e. Pawi hi i ti reng mai a, ka hmuh ngei theih tur hian ka hmaah i inlar thei reng bawk a. Min melh run a, nel awm taka awm lai reng reng nei lo. I hmuh theih loh tura awm hram ka lo tum dawn nia, ka ti tak tak a ni, a ni ka hmuh hian ka na zual mai mai. Chutiang awm tur chuan ka ti kher lo che. I sawi dan hmang chu ni sia lo awm. Mitmeng dul rei a melh let hram chuan ka ti a. I ngai kawi a nih chu, a ti hmuk. Ka let tawh mai ange, ka kal zui nghal a, min be zui tawh lem lo. A hnu deuhah a car in min rawn tlan pel fu a, min phur ve mai se tihna rilru ka nei. Chapo leh inla lutuk pa kan ti zui hram a. Marian, tingei tlan chhuah leh vak a, min ti hlauthawng lutuk alawm, Frederick chuan min lo ti nghal a. Ka thian hlui ka hmu thut a, chuvang chu mawle, min hrethiam mai teh. Ka thutnaah chuan ka thu hnak a. Anih chuan i va be hman ta em? Hman ta lo. Hmuh leh vat ka chak tawh tak zet, hmuh leh vat ka chak tak zet. Ka lu ah a chul a, i la hmu leh vat mai ang lungngai suh. Ni e, beisei phawt ang. Ka thaw hak a, in lama haw vat vat a, Karel chanchin eng emaw tal chhui chhuah ka duh a ni. Flashback Kum sawm mi ka ni a, ka nu leh pa te chu Walton Fashion Group neitute hi an ni. Min duat lutuk a, ka pangchang thiam viau thin. Bawihte, vawiin chu meeting zing lama kan nei vangin ka thlah hman dawn lo che a, driver in a thlah mai che ngai dawn a ni, ka nu chuan a ti a. Ka nu leh pa te hi an buai dun thei viau nain ka tan hun awl erawh an insiam hram hram thin. I thlah ka duh sin, ka pa tal pawh hman lo mi, nur nang chuan ka ti a. Kan zawt dawn nia, i insiam zo tawh bawk a chhuak tawh ang le. Ka school bag min ken thlak sak pah chuan a ti a. Ka tlan tha chan chan a, Pa, school ka kal a hun tawh nia, min thlah rawh, mom hi hman lo nia, ka au thla chul a. Ka fanu duat school kal tur thlah te chu ka chak zawng tak alawm. Coat suit nalh tak ha in a lo induang fel leh thlap tawh. Englai pawh hian ka nu leh pa te chuan thawmhnaw zawm tak an inbel reng thin. Nih kal tawh ang. A tuk thuan ei lai a thawhsan nghal vat a. Nang berin i tih te chuan le. Ka nu chuan ka bag a ken lai chu ka pa a pe a. Inthlahna an nei leh zuai phawt. Bawihte, Feldin school ah awm tur aw, ka hmangaih che. Ka nu chuan ka biangah min fawp zeuh a. Kei pawn ka hmangaih che. Ka pa nen chuan kan inzui chhuak a. Driver fel tak chuan kawngkhar min lo hawn sak vat a. Miss Delphine, good morning. Nui sang chuan min lo ti a. Good morning, Pu Anthony. Ani chu kan chhungkua mi ang mai a ni. Ka pa driver ah chuan ka ngaina ber. A nupui Clara pawh kan ina hnathawk ve tho niin ani chu ka ngaina lutuk tho. Ani pawh chu ka ngaina lutuk tho. A eisiam a tui thei hle bawk. Pa, tlaiah min lo lam leh hman dawn em? Ka pa rawn thut luh hnu chuan ka lo zawt vat a. Ka lo tum dawn nia. I test neih tur kha tha tawkin i ti dawn nia aw, ka fanu duat i nih kha, min tih phur tum tak chuan a ti a. Aw le pa, ka kuah hlu hlu a, ka nu ai pawh hian min la chei no teh zawk. Ni hman nuam ka fanu duat, kan school kan thlen chuan car atanga lo chhuakin bag chu min ah tir a. Nang pawh le, tlaiah chuan min lo lam ngei ngei ang che. Classroom lam pan chuan ka tlan hnak hnak a. Ka va hawi let leh chuan ka pa in min lo la thlir reng a, ka ban chu ka theih tawp in ka vei loh loh a, nui var var in a ban a lo vei let ve a. Classroom ka luh hnu chuan an tlan chhuak ve ta chauh a ni. Kan classroom thlengin min thlah kher thin a, lian ka intih ve tawh em avangin kan room a lo luh kher chu ngaiin ka hre tawh lo a ni. Delphine i lo va thleng tlai ve. Ka bul chiah thu Alma chuan min lo be vat a. Thawh ka hei a, nizan khan Barbie film ka en rei lutuk a, ka chhungte hriat lovin engemaw sawi zawmin kan nui dun kar kar a. I nu bag design thar nalh zia kha mawmin a sawi a. A ngaisang lutuk a nia i nu kha. Kei pawh chu ka lawm lutuk. Ka nu hi a hmel tha in a fel bawk si a, ka chhuang tak zet a ni. A van ti lawmawm. Kan miss a lo luh tak avangin kan sawi zawm leh thei ta lo. Kan zirtirtute hian ka nu leh pa an hriat avangin duhsak pawh ka hlawh thin hle. Ka pa hian kan school in infiamna nuam tak kan neih theih nan kan school hi sum tam tham tak a pe a, hriat kan hlawh lo thei lo a ni. Tlai school ban a lo hun chuan ka pa pawh kan school kawtah a lo ding ran tawh. Pa! Ka tlan phei a, lo thu hniam deuhin min lo kuah chawt a. Hun i hmang nuam em? Ka pa mitah chuan min hmangaihna leh thlakhlelhna nasa tak ka hmu. Hmang nuam lutuk, car kawngkhar chu min hawn sakin ka thu lut a. Dinner hmun dangah kan chhungkuin kan ei chhuak ang aw, i nu pawhin in lamah min lo nghak tawh ang. Ka lu a chul heuh heuh chung chuan a ti a. A van nuam dawn. Karel lo haw tawh dawn bawk si, hlim zet chuan ka ti a. Ka nu leh pa te hian kei lo fa dang an neih tak lo vangin Karel pawh hi an fapa ang chiin an en a. Karel chu Pati Gustav fapa a ni a, kei ai kum thumin upa mah se kan inkawm ngaih lutuk tho. Pu Arnold-a te chhungkua nen kan ni dawn a, an hmu chak tawh lutuk che. I la hria em? Hre lutuk. Min duat deuh tute nupa kha an nia. Min duat tute chu theihnghilh an har lo awm, nui sen senin ka ti a. Bakah chhungkaw lar tak an ni. France ram chu sawi loh, khawvel hrang hrangah hian hre lo tak tak an awm lo. Ka thik riau mai. Ka duat ber che tiraw, ka biang a piai zauhin a ti a. Mawm zawkin mawle, nang chu i zin ngun si. A ngaihdan a nih loh hmel lutuk. A awm alawm. A thinrim der vel a, panel awm loh panel awm loh leh tawh kherh tak tia an sawi thin. Ka awih miah loh pawh hi a awm asin. Ka lakah chuan mi zaidam tawp khawk a ni. Min duat ber dawn chuan ice cream tam tawk min lei rawh. Ka duhawmna dawr kan thleng tep tawh, tlawn deuhin ka ti a. I nuin ei a phal loh kha i dam tha bawk si lo. Kan inthinrim der chhuak leh dawn ta e. Min duat lo si, hmm, inkuangkuah thakin pawn lam ka hawisan hmak a. Ka fanu duat kan tlai mai ang tih hlauhawm bawk si, ni dangah kan la lei mai dawn nia, ka ngawi tlat a. A hnu deuhah chuan amah zawkin hrehawm a tih avangin driver chu car dih tih min kai chhuak leh ta nge nge a, ka nui var var. I fel ber a pa. Ka duh ber mai min lei sak takah chuan ka khi reng a. Ka duat ber che alawm, i nu ai pawhin ti rawh. Ka thil ei ka hmui a, kai min hruk fai sak pah chuan a ti a. Lutuk tlat. Dawr atangin kan inkai chhuak a, vei nei lo zetin ka zuang thauh thauh a, a nuam hi ka va han ti thin tak. In lo va thleng har em em ve, ka nu chu inchhungah pawm lovin kawtah min lo nghak a. Ka pa chuan zawi zet hian, Ice cream kan ei tih hrilh suh aw, a rawn ti ru su su a. Awle, ka nui chu kan hlau dun ngawt mai, ka nui kar kar a. Ka pa chuan ka nu lam hawiin, Duh tak, a hmanhmawh thlak vak hleinem. Office ban hun em pawh la nih loh hi, a ti dam thlup a. Bui hi ka ngaihtuah alawm, a dam tha si lo. Zan reh ei chhuah kan lo ti hman pawh hi a pawi ngawt mai. Inchhung lama min kuah loh pah chuan a ti a. Mom, ka tha. Ei chhuah chu ka chak alawm, ka lo ti a. Tak tak maw? Ka ngaihtuah lutuk vang chein hma tawkah ka lo haw pha nia. Ka chal leh ka hmai vel chu a dek kual a. I hit vek alawm. Intih lum that i mamawh sin, ka nu chuan a ti zung zung a. Ka pa ka va en zawk. Ice cream min eipui vanga nuam ti vak lo hmel a pu. Ka nuih ringawt a. Nu, ka tha lutuk tak tak. Ka room a ka luh hnu pawh chuan min lo la zui lut a. Intifai la, i thawmhnaw hak tur ka lo ti fel ang. Ka rin dan chuan thawmhnaw thar nalh tawk min leisak leh tawh a ni ngei ang. Aw le. Ka intifai sawk sawk a. Ka chhuah leh chuan ka kawr fual hak tur nalh tawk ka hmu nghal a. Delphine, i nuin en fel lawk tur a nei vangin ka lo puih lawk mai ang che aw. Nui sang chuan kan ina hnathawk, a hming pawh ka hriat lem loh chuan a lo ti a. Aw le, min puih nghal vat a. Ka kawr hak tur chu ka duh zawng tak a ni. Bawihte, i mawi lutuk. Kan ti bo palh ang che tih pawh hlauhawm alawm. An rawn ti lut bawrh bawrh a. Ka van lawm, nangni pawhin mawi lutuk ka lo ti let ve a. Duh tak kal tawh mai la. Kan thlen khalh zawk a tha ang. Ka nu chuan ka inchei dan min en fel mawlh mawlh pah chuan a ti a. Anni pawh an inpeih thlap tawh. A tha lawm. Kan zanreh eina tur lam pan chuan kan chhuak a, kan thlen chuan min lo buaipui nghal sang sang a, khawi hmunah pawh a tha ber engkim kan chang thin. In lo thleng der tawh ni maw? Rei tak min lo nghah loh hram ka beisei, Mister Arnard chuan a ti a. Arnard hi a tak tak a awm a, French pa nia, a tir lamah khan Arnold tih ang deuh hlek khan ka lam a. Mahse French hming hi a lo mak. French hming lam dan hi mak lutuk a, ka google chawp tawp a hming lam dan hi. Tun chuan ka lam dik deuh tawhin ka hria. Billionaire chhungkua tih hriat loh khawpin an nel awm a. Kawm an nuam a, an fapa naupang zawk ni awm tak lo zui ve tu tih loh chu. Rei lo ve, kan thleng ve chiah. Ding chungin chibei kan lo buk a. Chutichuan kan han inchibei sap sap a. Wow, kan lal fanu chu a lo la hmel tha zual zel a nih hi. Mister Arnad chuan nui var varin min bia a. Ka lawm e. Delphine, min la hriat ka beisei. Ka hmu chak tawh lutuk che a. I dam tha lo tih ka lo hria a, pawi ka ti hle mai. Missis Arnad chuan min kuah thak a. Hre teh reng mai, ka dam tha tawh lutuk. Ka nu chuan a lo sawi chhunzawm vat a, ka chanchin sawi hi a thil nuam tih ber a ni. Pir ka nia min la hria em? Kei chuan ka la hre lutuk che. Hei ka nau Marlon, in inhmuh lohna a rei tawh sia, in intheihnghilh hman niin ka hria. Tleirawl tan ak ak tawh niin ka hria. Hre tep, hre lo tih tawp ka hreh bawk sia, ani erawh a nui var var mai. Marlon erawh vawi khat mah a la tawng ve lo. Puitling ho an inkawm a, naupang ho kan lo inkawm ti dawn ila. Pierre nen chuan kan inbia a ni deuh tawp. Marlon. Delphine nen khan inkawm ve rawh u. Hmeichhia ka kawm duh lo, rum deuh a min melh kawk chuan a ti a. A nu chu a inthiam loh hmel. Ka kawm duh bik lo che, ka melh let ve khai a. Kan chhungte ve ve chu an lo inrawlh vat a. Marlon chu ka ngei tawp. Nu, hepa hian min melh rum reng a, haw vat ang u. Ka nu bulah chuan inti naute takin ka zual ko va. Delphine, hmeltha ti lutuk che nih kha. Missis Arnald chuan nui sang chungin a ti a, Marlon chu a hau ru zauh bawk. Bawihte, tha deuh nen kawm tur, ka nu chuan a ti a. Ka pa chuan ka ei tur min zai sak a. Nep lutuk. Marlon chuan min lo la ti zui. Amah vang chuan haw vat ka duh phah. Puitling ho lah chu an inkawm tui nasa si. Ka pa chuan ka kut a rawn vuan a. Nuam ka ti ta deuh. Mister Walton, kan in lamah remchang hmasa berah zanriah lo ei vat ru aw. Delphine hmuh leh vat hi ka duh ni. Ka atchilh tlat tawh. Min en vang vang chungin Missis Arnold chuan a ti a. Lutuk tlat, ka fanu pawh hian a ngaina lutuk cheu a, ka thik hial asin, ka pa chuan a ti a. Duh tak, ka nuin a lo ti no hnap. Kan nui dar dar mai. Marlon chu a nui ve duh lo reng reng. Min thi ka niang. Car ah chuan ka nu nen a hnungah kan chuang a. Ka nu ngheng chung chuan ka muhil sak sak a. Pu Anthony tawng riah chuan ka harh zawk a. Duh tak, bawihi pawm lut mai rawh. Kai tho ting tang lo mai ang, a chau a nih hi. Ka nu chuan ka harh hlau takin zawi te in a ti a. Ka pa pawm chhuah ka duh avangin ka muhil der tlat thung. Ka fanu duat hi a lo rit ve tawh hle mai, ka pa chuan a ti a. Zanin chu bawihi bulah ka riak mai ang, zanah a kuate lo sik leh palh ange. Ka nu chuan a ti a. Ka lawm zia chu. Keimah chauha mut ka duh bik lo. Ka hmangaihte pahnih bulah mut ka duh ve tho alawm. Ka pa chhanna chu ka nuih chak reuh lutuk. An room ah ka pa chuan min pawm lut a, ka harh ru reng tih a hre chhuak a. Rei tak chhung khumah kan infiam phah. Zingah ka thawh chuan ka form hak mai theih turin min dah sak thlap a. Ei tur an lo chhawp leh nghal sang sang bawk a. Ka nu emaw ka pa in emaw school thleng min thlah leh mai thin. Ka nau duat. Karel, hmanhmawh takin a kar atanga chhuakin ka tlan phei a. Kan va inhmu khat tak ka ngai lutuk che kan inkuah thak a. Ka thianpa nen kan lo kal a, Marlon a nih hi. Ka hmu ve ta chiah e. Kan inhre sa alawm, a lo ti hmuk. A that nasat chu huan lama inkawm ang u. Karel chu kan zui ve nghal a, Karel nen chuan sawi tur kan ngah dun ngang mai. Marlon chu awm ve lo ang hmin ka ngai. Ka phone karah ka theihnghilh ka va la lawk, Karel chuan a ti a. A kal chhung chuan Marlon nen kan lo awm ran a. Khale khale, pangang lian chi pawn fena bet a nia, tih leh tlan a rual a. Ka hlau nia, min laksak rawh. Ka rak chul a. Chak zetin ani chu hlau bawk siin ka awm zui vak ringawt a. Tlan tawh suh ka hlau a nia. Tap pur chang chuan ka um zui a. Tiang em em a hlauh hi ka la nei ngai lo. Ka tlu bawk hup thlawr a. Ka ke a nat em avangin ka tlan thei tawh si lo. Aw chhuah meuhin ka tap hlawp hlawp a, ka hlau em a ni. Ka ke na nen ka pawnfen chu ka melh ngam der si lo. A kai tak tak hleinem ka tih der che nih kha. Rawn tlan let in min la nuih zui. Chim awm leh sual tak a ni. Mi sual pa, ka ke nat pha sin. Ka en a, ka tlukna lamah ka khup leh ka kiu bul vel a lo thi ṭhiam ṭhiam a, ka lungchhiat a zual sauh. Ka tihpalh. Lo thu hniam in a rawn en a. Ka ngei lutuk che. A samah ka lo kek nawk nawk a, ka thinrim em a ni. Min thlah rawh, a na nia, a ti chul a. A tawpah chuan ka thlah a, in lamah chuan min pawm chho va, ka tap tawh em bik lo. Tinge i inti na em ni? Pi Clara a rawn tlan dawr dawr a, midang ho pawhin min lo buaipui sawk sawk a. Ka tlu a, Marlon ka melh zauh, a inthiam bik chiah lo, a ding ngawi hle hle. A van pawi tak em, a na viau em? I nute kan phone mai dawn em ni? Pi Clara chuan a ti zung zung a, Na vak lo, ka nute chu hrilh kher ka duh lo. An hlauthawk nasa dawn lutuk a, ka khawngaih zawk a ni. Ka pa thinrim hi vawi khat chiah ka la hria. Chu pawh ka intihnat rumin kan ina hnathawk leh ka nu hial pawh a vin phah. Hun a kal a, Marlon nen pawh kan inkawm ngaih ve telh telh. Kei ai kum thumin a upa. Karel leh Marlon leh kei chu kan inkawm chawt a. Min duat dawn bawk sia nuam ka ti thei lutuk. Tun atang chuan i boss ka ni tawh ang. Boss tia min koh loh chuan ka kawm tawh lo vang che. Marlon chuan min ti a. A chang hian a sual leh thut thin. Ka duh bik lo. A tha lawm, ka hawhsan dawn che. Kan school thlang field ah kan awm daih. I rualin ka kal a. Ka awmna ka chhungten an hre hleinem, ka ti nai nai a. I boss ka nih tawh a ngai ang, a ti bur. Awle, boss. Tui lo zet chuan ka ti a. Min thlah haw ve duh hram. A driver pawhin min hre tawh lutuk. Ka birthday ah pawh ka sawm ve lo tawp dawn emaw ni le? An tlan liam hnu chuan ka ti hnuhnawh a. Kar leh Nilaini hi kum 12 ka tlinna tur a ni. Inchhung ka lut a. Mamawh ka neih leh neih loh min lo zawt leh sap sap tawh. Chapter 7, Bawihte, i thian theuh i birthday party ah chuan duh zat zat i sawm thei hial ang, hall pawh ka lo ti fel vek mai ang ka nu chuan a ti a. Ka van lawm, ka nui sen sen a. Ka thiante hovin Marlon hmuh an chak tawh lutuk. Mahse ni chuan engah mah a ngai leh hlawm lovang. A inti pa leh em em ringawt ang a. Nu ka kal a nia. Ka biangah a fawp zauh a. Pu Antonian ka school kal lam leh haw lam min hruai thin a, ka nu leh pa ka phut lutuk tawh bik lo. Hi Delphine! Alma pawh a nu nen an rawn thleng ve chiah a. Lut vat ang. Ka kuah nghal thawk a. Alma nen hi chuan hmun khatah school kan kal dun char char a. Marlon leh Karel tih lovah chuan ka kawm ve ber a ni. Kan school chu a changtlungin a changkang em em a, engkim hi a fel fai vek. Naupang ho pawh kan nungchang a thain lehkha pawh kan thiam thei hlawm a. A tlangpui thuin sumdawng leh mi hausa ho luhkhawmna a ni deuh ber. Marlon chu kan senior te a ni bawk a, kan school ah chuan a larin a lak ber. Mahse hmeichhe lakah a chim awm thei lutuk a, tumahin an hneih tha ngam lo. Marlon bulah ka kal lawk dawn, Alma bulah chuan ka ti a, ka hmu ve chak viau nain ka lo kal ve lo mai ang, a ti a. Nuih sakin senior ho awmna room lamah chuan ka chhuk thla a, anni ho chu tleirawl rual an ni tawh a, an inla chhe lo hlawm thei lutuk. Marlon tiin ka ko vak a, a thiante ni awm tak nen an lo thu bial laih. Delphine lo kal rawh, Karel zawk chuan min lo chhang a. Boss tiin min ko tawh rawh ka tih che kha a, Marlon chuan a lo ti khur khur a. Ka birthday pawh ka hrilh leh peih lo, Karel chu ka hrilh ru sap. Karel kan class thleng min lo thlah, Marlon chu ka be leh peih vak lo. Awle tiin a ding zawm ve mai a. Kan kal hnu chuan kan hnungah Marlon chuan min lo zui ve leh tho. Marlon chu ka hmah dingin chocolate a rawn phawrh chhuak a. Ban mai ka tum a, a la phal lo zui. Boss min ti phawt la, tlaiah kan leng ho bawk dawn nia a ti a. Boss tih pahin chocolate chu ka laksak a. Naupang fel a nui sun sun a, a nuih hian a hmeltha leh zual. Tlaiah chuan kan leng ho ta ngei a, a nuam teh mai sin. Marlon pawhin min duat lutuk. Min naupang chhe chei lutuk tih lovah chuan ka birthday ni pawh a lo thleng a, kan lawm ropui khawp mai. Thil pek tam tak ka dawng bawk. Lal fanu ang chiah hi ka ni mai, a bak a awm thei lo. Duh tak he thil hi kan chhui chian vat a ngai a ni, a lawmawm emai, ka nu chuan a ti a. Midang an haw rem vek tawh, midang chu an haw rem vek tawh. Ka nu leh pa bula lawm thusawi tuma ka panna lamah an thusawi chu ka hriat phah ta a ni. Ni e, Lina la dam a nih phawt chuan chu baka lawmawm a awm chuang lo. Ka pa chu a hnuk a ulh deuhin ka hria. Tunge Lina chu ka va ti a, an rawn hawi chhuak thawt. Tawng lovin an ngawi dun vang vang a, a hnu deuhah chuan ka pa in, Lina chu i unau nu nia, nang ai kum khat chiin a upa, a bulah chuan min thut tir a. In va sawi ngai lo, unau nu ka nei tih pawh ka lo hre miah hleinem. Zawhna mitmenga khat chuan ka melh kiau a, a thi tawh ah tu pawhin kan ngai vek alawm. Kan chhungkua car kan chuan laiin beih kan tawk a, chu mi tum chuan ani chu kan hlauh ta a ni, a ti ngui raih a. Mahse min hrilh tal tur cheu lawm, tinge min hrilh ve loh? Lungawi lo nur nang chuan ka ti a. Bawihte kan tih palh a ni, lo kal teh. Room lamah min kai lut a, ka nu chuan ka unau nu thlalak te chu min hmuh vel a. Ka nu hmelah chuan rilru natna ka hmu. A van hmel tha ve. Chuan ani chu engtikah nge ka hmuh theih ang? Hlim zetin ka ti a. Bawihte ka hre lo. A la dam ngei em tih pawh kan chiang chuang lo. Ka nu chu a tap a. Ka pa chuan a lo kuah vat. Ka zawhna kha lak let leh theih se ka ti tak zet. Ka fanu duat, Lina chu kan la zawng hmu vat dawn alawm. Unau nu in ei thuai ang. Ka pa chuan ka inthiam lo hmel chu hmuhin min lo hnem vat a. Mawm, tap tawh suh. Pa i zawng hmu vat dawn tho alawm tawraw, ka ti a. Dawn chiang e. Duh tak tap tawh suh. Ka fanu duat awm i ti nuam lo va nia. Kan pathum chuan kan inkuah khawm a. Kan nui ho leh thei ta hram e. Ni a liam a. Lina pawh kan zo hmu mai thei lo. Mahse ka nu leh pa chuan hmel hlim min hmuhin min duat leh min ngaihsak dan a ngai reng. Delphine, lo chhuak lawk teh, Marlon-a'n min rawn ti a. Hmun dangah chawlh an hman daih vangin ni ruk lai kan inhmu tawh lo. Ram hrang hrangah in an nei teuh a, a tul dan anga zirin an awm kual reng thin. Ka lo chhuak, phone chu dahin ka tlan chhuak a. Marlon nen hian kan inkawm ngaih telh telh a, ni khat lek ka hmuh loh pawhin ka ngai thei lutuk. Mahse a school luhna a sun tawh a, thla thum danah te chauh kan inhmu thei tawh thin. Chuvangin remchangah chuan an chhungkaw ho nen chawlh kan hman ho phah fo thin. Min lo ngai viau tawh ni maw? Min hmuh veleh a lo ti var a. Ngai lo. I zin rei si. Keiin ka ngai che alawm, chuan ka nu pawhin a hmu chak tawh lutuk che. Lut rawh le. Tiin car kawngkhar a hawng nghal a. Ka nu ka hrilh phawt loh chuan min zawng turin mi ruai leh duh nghal mai ang. Tlan luh leh mai chu ka tum a, ka kutah a rawn vuan a. Zan rein lo ei dawn alawm, ka pain a lo hrilh vek mai ang, a ti a. Car chhungah chuan min thut luh tir a, a that chu ka ti ve mai a. Marlon chuan kawng tluanin ka kut a vuan a, min lo ngai ve viau tho a nih ka ring. Kan story te ngaihnawm i ti a, story dang ngaihnawm tak tak i ngaihthlak zel duh chuan kan channel hi min lo subscribe sak la, notification kha on nghal bawk la, a thar kan dah apiangin i hmu zung zung thei ang.